Zochhum Pasaltha Khualkaia Ziaktu Laltena Khiangte Bung 31 na Khuala te sihpui zin turin a kalkawng a awm dar zo an pal tlang dawn laia se awm thawm avanga sihthiang ruam an lut chuan sapui pahnih ngawt an tukdawl ta der mai a. Chuti lai erawh chuan Darzo pasal tha te an boruak tawnin a zir lo avanga rilru sukthlek thui tak lo nei sa tawh te an rawn thlen ve takah chuan an boruak a lum deuh phat mai le. Pasal tha Doruma chuan a mit fiah zetah khuala te ho chu melh kualin, Khawi lam khual nge in nih chu le? a han ti bung nghat mai a. Khuala chuan Zochhum tuiliak an nih thu a han sawi ve a. Chutia thih pawh ṭih lo lek a, mi khawsial chhanin anmahni lawm lo awm taka chu pasalṭha rawn chet dan chuan a ti nur ve sak mai le. Darzoram valh chhung serual tlat phakna mai Sihthiang ruamah pasalṭha Doruma thin so hlap hlap chuan a mit a ti meng thip ram mai si a. Khuala chuan a ngaihna hre lo ang reng tak leh Chuti taka nungchang mawi bosaltu pasal tha chu zahphu teh vakin a hre bik hek lova. Zam na emaw, thinrim na emaw pawh tel chuang lovin a mitmeng thuk lam deuh atanga fim zeta melh kalin a lo zir chiang ve mek a. Pasal tha seh hel ve zet mai. Sa leh ral lakah pawh Darzo muantu ber tih ngam pasal tha Doruma hian Ama rilru a kalpui thui lutuk hi a chhiatpui palh ang tih a hlauhawm ta rum rum mai ni. Chik zeta khuala zirchian lai chuan fei ni awm tak tawi te hrui khau hrual hmanga a kawng vawn chu a han hmu a. A rilru chuan zuang hmun lam atanga pem thar chhungkaw paruk ngawt an neih ten an leido pasaltha naupang tak tak an sawi zingah khual kai a. Chempui leh fei tawi te hum an sawi kha a nih theih mai a ring ta a. Midang pawh chu a han melh kual leh a, lian lul a, hmel sawngnawi deuh tak a put avanga a taksa nghet tha zet mai leh a mitmeng fimfiah zet mai hmuh thelh awl takin chet thawh thut pawh ngai se a buai dawn lo tih hriat ngawih ngawih a, a fei a hawl ran mai te chuan a rilru chu a nem nghet tha hle in a hria a. Khuala chuan Pasal tha, inpawi khawihtu lakah kut kan lo thawh hian i ngeng a chhun deuh em ni a han ti dai raih a. Pasal tha Doruma chuan, Kan ram valh chhungah hian keimahni kan in enkawl zo ve bawk e. A chhiat a thatah mawh kan la ngam em em bawk a ni a han ti thum leh chhak a. Khuala chu rawn meng zim deuh sanin, A ni maw? Lusei tlangvalin kan hma chhuak tanpui ngai ta chu chet kan han thawh mai a nia. Insepa tuai erawh a nunna kan chhan hman bik lo nain a ruang erawh him pialin a la awm e. Theih ni se inpawi khawih ai chuan heng sapui pahnih nunna hi pe letin Insepa tuai an that lai kha lo thlir liam mai mai tur a han ti let ve ta sak a. Pasalṭha Doruma pawn khuala hmel leh a thil sawi awmzia chu a man ve chiang khawp mai. Engei thil sawi awmzia chu a rawn ti ve vat mai reng a. Khuala chuan, In ram valh chhung a ni a. Nangmah ngei khan han pal chhuak ve mai la. Keini zawng kan pan tur lam a la hla e. Kan kalsan ang che u a han ti a. Chutah zawng an zinga awm ve reng. Lal fapa Thangrivunga chu a rawn inrawlh ve ta. Thiante u, min lo hrethiam u la. Chuti vut vut zawng ni lo ve. Hei rei tak min ti ral khel tu la, min lo tuk dawl sak der vei nen. Ka pa pawhin in hmel a hmu chak ve ngei ang. Kan khua rawn dai lut ve ngei turin ka phut lui tlat cheu a ni, awki zangkhai tak hian a rawn ti ve ta a. Chu chuan an boruak rit ru zet pawh a rawn chhem bo duak chuan a hriat a. Khuala chuan a rala chu a thu an ngaichang tih hriat tak hian a han melh a. A rala lah khuala tawngkam a lo innghat ta chuan tawng zai reng a rel bik der si lo. Khuala chuan Kan lal fapa thlek lam lam hi kan awn lam chu ni zel mai a han ti a. An zingah lal fapa meuh a lo awm ve reng tin han hriat phei chuan Darzo tlangval ho hmelah chuan inthlahrunna a chhiar theih nghal mai reng a. Khualate ho pawh Darzo tlawh a kal tum sa an ni bawk nen Pasaltha Doruma pawhin a inthiam loh thu te a han chhak chhuah ve leh takah chuan. Tlangval pakhat lam kal ah tirin tlangval ho rawn thlen leh hmain a tul ang ang chu an lo inpeih hman der a. Lal chung lura sepa tuai sa nen sapui pahnih ruang lian khu an pan ta mup mup a. Zanriah kil hun zet tawh mah ni se, an khaw ti ral ṭi em em tu an tlangval ten an rawn zawn haw dawn tih an hriat miau avangin Darzo mipuite chuan zanriah kil lam reng an ngaihsak thei lo. Nakinah chuan pasal tha do ruma aw an hriat fo thin ngei mai chuan hla do a rawn cham ta vang vang a. Dai mai atangin silai a rawn puak ta dum dum mai le. Naupang leh tho thang tha deuh ho chu an tlan liam nghal zung zung a. Kawchhuah lo nghak sa tawh pawh an awm teuh bawk a. Rual u deuh leh chak vak lo lam deuh lahin an hawk dakna chu thut bopui mai thei bik chuang hek suh. Lalmual lamah an lo inchhawp hnai lawk ve hlauh thung a. Ni tlak suarah hian Lalmual chu an rawn thawm vut vut ta mai reng a. Lalpa Chunglura leh a khawnbawl upa te pawh Lalluhkapuiah lo inchhawp lawk tawhin hun rei tak lo ti ralkhel tawhtu chu riam takin an lo thlir ve thei ta thung a. Hetiang harsatna laka ta chhan chhuak thei pasal tha te lah an dinhmun a sangin an ngaihlu bawk a, mipa fa tawh phawt chuan chu dinhmun chu an thlir ber a ni thin reng a ni. Sapui ruangin Lalmual a rawn thlen a, an sa hulh a reh deuh hnuin Lalpa chuan Pasaltha Doruma chu Sapui an beih dan kimchang sawi turin a han din chhuah tir ta a. Ani chuan a hriat chin chu a thui bik lo thu leh silai ri an hriat avanga Sihthiang rum an pan thu te, Zochhum Lalfapa leh a thiante kutah heng Sapui te hi tlawm an nih zia te, Lalpa Sepatuai nunna an chhan hman bik lo thu leh A sa erawh him pial an chhuhsak thu te chu a han sawi ta dap dap a. Mipui ho mit chuan Zochhum tlangval ho chu a zawng ruai hlawm tih chu hai rual ni hek lo. Lalpa chuan Luka puisangah a han ko chho ve ta hlawm a. Lalchunglura chuan mipui phun thawm huk huk chu han zap daiin, Vawiin hian khua nun kan tan khual tha min pe in kan mang anna min han dah bo sak ta mai hi a lawmawm teh em aw tiin mipui beng za lutuk thawi dam nan khuala chu an thil tawn chu han sawi tir ve ta zar zar a. Khual pang zin satliah mai an nih thu leh se awn ri an hriat avanga an rawn pan thu atanga tanin an vannei a siama sapui inring lo lai an ngen muin a hliam tak hlauh thu te a han sawi a. Chapona leh intihveina tel hlek lova a han sawi vel chuan mipui rilruah hriat leh zel chakna te, ngaihsanna te a tuh lian tual tual thung si. Khuain a thim hnan dawn takah chuan Lal Chunglura chuan mipui beng verh ber mai a rawn chhak chhuak leh ta. Hetiang taka min ti buaitu hi naktukah ropui takin sapui lu kan lam ang. Chapchar kut kan lo ur lawk a ni mai ang chu, a han ti a. Mipui hlim thawm pawh an a ngiang mai reng a. Hmabak phur awm tak nei chungin an ṭin darh ta. Lalpa chuan a vawkpui leh sepatuai a chan tawh nen a khaw mite mang anna te, hna ṭul bik awm lem loh lai a ni chunga Tei hawi ngam awm meuh lo khawpa an tawm im thuap mai te khan a rilru a hruai thui ve bawk nen. Khual pasal tha chah luh duh rum rum tawh kha a ni a. Khuala te ho chu hmun danga thlen darh pawh phal lovin, Ka mikhual ang che u a, vawkno te chum ka chhum sak ang che u a tih tlat avangin Lal inah chuan a innghat ve ta hlawm a. Lal fapa rivunga an lo hriat tawh bawk avangin an tlangnel ve viau a. Lalpa ber lah a ka pawh zen ila min seh lo vang e tih mai tur hi a ni bawk nen. Darzo mipui reng reng pawh khual val rualin an mang anna kawl lian pui an rawn sah thlak sak ta chu hmel hlim bak chhuah thei bik hek suh. Aw len lai a ni nen an boruak chu a ni huau mai sia. Khuala te pawh an khual kaina hmasa ber mah ni se rilru muang takin an awm ve a. Tlai atang renga ngaihsanna leh zauthauna nena lo thlir rengtu Lalfanu Thansangi, a hming ang lo taka nula bawp tawi lam leh mawng pheng hlai tha zet mai, a hmaifanga that loh ang aia no suah mai chu a phur ber a tang a. Khuala te an han mikhual chu nuam ti si, zak deuh leh che lai deuh tlawih si hian a phi ve sek a. A rilru hi a lo thup seng bik lo nen, amah beisei ngar ngar tu, Darzo pasal tha tia sawi ve theih tawh. Tlangval san tha zet mai bel lianna chuan a mit la tu ber na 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 chu lo hmuh hmaih bik hek lo le. A engamah hmain a lo inhum ruh nghal teuh mai thung a. Darzova hi chuan amah han ter phak awm hek lo. A vawk lal len a ni ve mai nen. Hun tha neih inbeisei takin Zawlbuk pawh a lawi hma ber pawlah a rawn tang ta reng a ni. Pasal tha leh mi chak ngaisang lal rorelna hnuaiah chuan Belliana pawh hi a tlang tla fu reng a. A beisei anga khualvalte hmel hmuh mai tur a awm lawk lo te chuan a ngaihtuahna a chhawm alh sang tawlh tawlh a. Zawlbuka an rawn lan loh chhung chuan Thansangi bulah an awm dawn tih a chiang reng mai nen tlangval dang hriatah an mikhualte buan ngei a tum thu leh A dim loh tur zia te chu a phunpui bul bul reng a. Pasal tha leh mi chak ngaihsahna khuaah hian khual buan zawng a mikhual lo hle reng a. Tlangval te reng reng pawh chu an phur sur mai nen an mikhual te pumrua tha in han en chin an chak theuh mai a ni. Chutih laiin an lalpa lah a lawmna a sang ve bawk a. Khuala te chu sakei lu lamna ah chuan awm ngei turin a ti tlat mai a. Han hnial rual niin an hriat tak loh hnu chuan Lalpa chu kaitlum tha ber ber chu an han khawn ve laih laih hlawm a. Lalpa chuan Zochhum leh Zuanghmun inkar thu a lo hriat thu te leh hriat belh chak taka zawhna zawh te chu tha tak leh thuhnuai rawlh zawngin an chhang ve zel a. Nakinah Lalpa chuan Zuanghmun mi chak hmuh a chak em em leh a khua awm tura a duh em em. Chawiliana chanchin te chu a sawi kai ta zel a. Pasal tha te a dah chung nun zia pawh hai rual a ni lo. Lianlula chu Chawiliana fapa a nih thu a han hriat chuan Lalpa hmelah tih tak zeta lungawina lo lang chhuak chu hmuh hmaih chi rual a ni lo va. Lalpa chuan, I pa khan keimah vangin nun a chan ta a nia. Ka khuaah hian i lo awm duh a nih chuan hmun lai lum ber i chang ngei ang, tia sawmna chu mawi hnai takin Lianlula chuan a hnar fitla nghal mai a. A pa hriat rengna tura eng emaw tih a duh zia leh in rawn haw lamah min rawn tlawh leh ngei ngei ang che u, a tihna chu zahawm an tiin zawm ngei pawh an tum ve a. Lalpa thla thum zu an han khawn zauh zauh reng chuan nghawng pawh rawn nei ve zel a, khuala te ho ti ti pawh a tui ta khawp mai. Pathlawi rual Puma sakei lukhela a vun lip vel ho pawhin Lalpa zu an rawn pu chhuak zut tawh mai reng a. Khuala te ho chuan dar zova an zan khatna chu nuam an ti tlang ngang mai. Lalpa zu thlum tha tha an rawn chhawm zel mai nen A tuk awm ni kham tur an ni bawk a, hei bak bak a awm chuang lo ve tih mai tur a ni reng a. Laltual leh Luhka velah pawh mipa naupang rual an rawn awm nak nak reng mai a, kawngka biangah chuan naupang hmel a rawn inlawr chhawk sek a. An khual pasal tha te leh khaw dang lal fapa, an khaw chawk buai em em tu leh sava pawh ve tha ngam lova awm tir tu, rawn tuk dawl mai thei te chu an ngaisangin An awm dan engkim chu hmuan chak a ni ve ber ang chu. Chung aiah mi ropui awm leh thei tawh chuang hek lo le. A tuk atana inbuatsaihna serh leh sang ti turin Sadawt pawh lo thleng tawh a. Val upa leh pathlawi rual sakei lukhel pawn a vun lipin tahrang an han tah a. Chu chu sakei vuna khuhin a dam lai ang taka buatsaih a ni a, zangkhai taka hlang a zawn mai theih turin an din thian tir rual mai a ni. Lalhuaisen leh pasal tha te dah pawimawhna khua ni bawk a, sahrang lu lam tur pawh hian an che zei thlarh vek hian a hriat a. Tlangaupa chuan Lalpa archhiar atangin ar hnuai chhi atan ar dum kher a rawn la chhuak a, Sahrang lu pahnih ngawt ai tur an nih nen bul an tan chu ni der a. Ar hnuai chiah talh turin Sadawt chuan a thiam hla ti hian a han cham ta a. Kei kawng chung ka kal leh nang kawng hnuaiah. Chhim hlei ang ka hnuai chhiah che, thangvan ang ka chung nung e. Khua vangin min hual ang a, ka kal leh min hual zel ang. Tiin ar chu a han talh a. Puithu tak leh urhsun taka tih zawh chuan tlangaupa chu a phe leh ta vat vat mai a. Hailawn no a leng kual reng mai nen upa ho reng reng pawh an phur sur mai a, an thil inzawk zaiin lu bur a luh hneh sawt bawk a. Tui um sawiin zai an tan chu ni der a. Lalpa berin a khual valte vah chhuah phal bik hek suh. An ri bung bung zan khua ta mai a ni. Zing var ṭian aṭangin a puia nawiin ar no hruai leh vawk no hruai chenin Lalmual an rawn hnar vek mai a. Awmni khamah tlang ruai kil a khat bawk nen han phur lohna chi zia zang hi a ni lo ve bawk a. Chuta chhapah an Lalpa in hmuhnawm a entir tur chu tu pawhin an nghakhlel em em vek mai a. Sakei lu lam ni hian sakei la dam ten an rawn thlir thina an ngaih avangin hmeichhia chenin an hlauh loh zia lantir nan a lu lamtu chu hmeichhia anga inthuamin riam takin an chhaih thin a. Chumi an han hmuh chuan Sakei lo thlirtute pawh chuan hmeichhia chena an hlauh loh em avanga hlau let zawkin an inthiar fihlim thin an ngai a ni. Pi pu chena ral lu lam leh sahrang lamtute hi intihveina lam leh chapona lam aiin an dam lai leh thihhnu piah lam thlenga awmze nei nia an hriat avanga ti thin an ni a, intihtheihna leh mahni inchek arbawmna lam a kawk lem lo va ni. Tlai lamah chuan mipui hmuh chak a lo thleng ta. Lalpa ber chu hmeichhia anga rawn inthuamin, lenbuang thuam leh kawkpui zik zial pawn fen fengin hmeichhia angin a rawn inthuam a. A tui bur zukah chuan vut thunin a han ham khu luai zel mai nen, Saingho bengbeh lianpui mai a beh bawk a, hmuithlur in la a thlur duah duah mai bawk nen, mipui thawm a thain an mit pawh a tlai na rawh e. Chutah le darbu, darkhuang leh kawlkhuang nen ri vut vutin sakei lu lam hlapui ber mai. Chhimbu leh peng peng intu intu, kamkei lu lam kawng lu lam kawng tiin an han tum a. Darkhuang ri a chheu hlurh hlurh mai nen a tlang rum hian a rum hluah hluah a ni ber mai a. Nunau leh mipui reng reng rilruah an hmelma te laka an chung nun zia a tuh nghet hle ta ve ang. Sakei hlang chu mi pali in zawnin an rawn sep dar dar a, chumi rual chuan Lalpa chu hlau zawk ni awm tak hian a han tawlh ve dur dur thung a. Nakinah chuan ani zawk chuan a han pan let ve leh ta thung a, a hmuithlur ken chuan sakei lu chu a han khak leh zauh thin bawk a. A zawntute chuan an han tawlh hnunpui leh dar dar a, Lalpa chuan a tuibur a han ham khu leh luai thin nen, hmuhnawm a va tling chiang tak em. Chutia vawi thum an inchhaih tawn hnu chuan sakei chuan han nghat ta a. Riam taka Lalpa chuan han cho velin an in artui chhum hmin sa a ei a, sakei lu ruh chu sailung var a han barh ve thung a. An han in ei siak ta a leh. Lalpa chuan kar lovah ei zo thuai a, sakei la in engti thei tawh hek lo. Han riam zui leh in an ri hulh hulh mai a. Khuala te mit pawh a tlai ngiang mai reng a, Khawthim hma inching fel leh vekin nunphung pangngai an zui leh thei ta. Tlang ruaiah buhchang rum leh sa puar el euh a ei an ni hlawm bawk nen, Zawlbuk tlangval pawh ni dang zawng zawng aiin an lawi hma hlawm a. Khawthim fel hma atangin an thawm a tha tawh kher mai. Nizan lama chan chhuah tik nei thei ta lo Bel Liana chu a khi vun vun tawh mai nen. Lianlula leh tlangval pakhat inbuan lai te chuan a lo sawt thoh thoh tawh mai a. Lianlula chuan ama pian milpui zet mai a han buan chu tlangval hovin an va lawm tak em. A tumpui pa lah intha ah khan mawlh hek lo. Lianlula uang chuan chawi tuma a tha tawp chhuah ang hrim a han bei velin a tumpui pa puan chu a han ṭham tawm chhoh sak ta ṭhin a. A ni lah in inchawi kan tir ai chuan mawng lo lang mai mai te chu ngai pawimawh bik nio hek lo le. Tha tawp chhuahin a mawng a ti erah kan loh a tum ve ngar ngar mai bawk si. Hnung lam atanga a vai bel fun rawn lang thin chu mi hmuh kim theih turin Lianlula chuan a han virpui vel ta mai a. Lemchan a thiam nen, tha tawp chhuah ve tak meuh meuh ni hian a lang bawk si. A tawp lamah phei chuan a buanpui pa puan chu a kawng a ṭham tawm zawh sak vek khi a ni ta ngawt a. Val upa tan pawh inrawlh loh theih ni tawh hek lo. Kang bik pawh awm lovin a ṭhelh ta ngawt mai a ni. Lianlula chuan, E khai, khual buan tawk min hria a, ka mualpho lo chauh a ni e, tiin a han nui sawi bai mai a. A hmel hian pawi sawi mawlh hek lo. Hlim taka inchibaiin an ṭhut hmun an rawn mawi ve leh thung a. Tlangval thuam hulh hulh karah chuan a dawta khual buan chak an rawn ding pawr huang mai a. Khuala chuan Darzo tlangvalte chet phung chu chik zetin a lo zir ve zel a. Rilru kawi pawh tel lem lova chak ngaisang tak khu an niin a hria a ni. Thanghrima chu a rawn ding chhuak ve nghal zat bawk a. An zingah chuan hmel enah zuamawm deuh ber a nih nen, buan chak pawh panga ngawt mai an rawn pen chhuak rual thawt a. Zam bik chai hek lo. E khai, min dim deuh loh chuan kan tum ram pawh ka thleng zo lo reu reu vang e. Kei zawng buan tham pawh ka ni ngut lo vang a han ti ve a. A tia puiawm deuh ber chu val upain a han buan tir ta a. Mi chak thlah ti takah Thanghrima pawh mahni tiahpuiah kher chuan khing zo reng an awm bik lo. Amah buan chak an rawn pen chhuah hak avanga tlawm la rilru ve deuh nen. Val upain khai le a han tih rual hian a tumpui te chu a han phawi nghal zawk ta mai thin a. Pathum laia buan hnuah a thut hmun a rawn luah ve leh ta. Tah meuh chuan Belliana na nghak thei tawh lo. Buan zawlah rawn pen chhuakin Chotu nei lo Lalpa se chal ang mai hian a lalna tual a han dai ve chu Darzo tlangval dang rawn inrawlh tum reng an awm tawh lo. Khawnge, khualval te lakah kan thang tlawm tur hi kei tehlul hian ka dang zo bik ngut ange maw tiin a sawt thoh thoh mai a. A tawngkam chu a rilru a ni lo tih zawng a hmel hmai leh hawiher chuan a hril chiang hle. Theihtawp a insum chungin A thinrim teuh leh thaza lutuk chuan dim reng a tum lo. Khuala te tan pawh hrilh kher ngai lovin tlangval ho awm danah an buan chak a ni tih chu hai rual a ni lova. Ral a din chhuah tum an che uk hman chu rawn din khalhin Khuala chuan, Kan Lal fapa meuh hi chu kan awl tlang thei ang chu maw? Mualpho huamin zahfakah lu em a chhum na ang maw? Min buan dan tawk i thiam a niang chu tiin buan zawl chu a rawn dai ve a. Belliana lah chu a ti hrawl sek phiar fut mai nen. San zawngah khuala chu chen chiah lo mah se, han en mai chuan duhthlan zawk tur a chiang khawp mai. Nui vun vun chung hian ran ngo zawngah khual kai ngam khawp a hram tawh te zawng ru no teh vak ni bik suh che u. Theihtawp kan chhuah tlang ang chu le a rawn ti a. Hmun leh hmunah khuala han hmachhawn meuh chuan a ral thlir ang ngawt a ni dawn lo hlein a hre nghal mai a. Tlangval pian tha zet mai. A dung a thui avanga lang ria deuh kho chu a mi dip a nain a mitah lah inrintawkna bak chhiar tur a awm lo va. A taksa peng tin mai chu thahrui nei tham zet a ni tih a lang ve reng mai lah takah a huhang chuan boruak danglam a rawn chhawm tel tlat a ni. An puan an han inman sak dan atang reng chuan an ti mai mai dawn lo tih chu a tu ve ve pawhin an hre mai a. Valupain khai le a han tih rual chuan thapui an chhuah dun nghal zawk mai reng a. Zawlbuk pawh a su lawih mai a, a tu zawk mah mah in ke artui pawn kan lo. Han invirpui tawnin hun remchang an zawng dun a, che sual zawk nih an tum hek lo. Belliana chuan Thapui a han thawh tak tak a, Kha keimah Belliana Darzo buan chak ka ni ngai e, ti thawt thawtin a bitum pa phawi ngei tumin a han nawr tak tak mai chu tlangval ho thawm pawh a ri hulh hulh mai a. Inven a ngai nen khuala pawh a tawlh kual han han mai a. Mahse, phawi tur em khawp chuan a hmachhawn pa chuan a rawn nawr thei bik chuang lo. Beliana ban atanga hnungzang thlara tihrawl han tang mar rawn bawl chhuak vel chu hmuhnawm tham a tling a ni. A thapuiin a phawi zawh tak loh avanga a han chawl deuh chu khuala chuan a han nawr let ve ta thung a le. Khai aw tia rawl chhuahin Beliana kap karah a ke vei lam a han rawlh lut zawk a, phawi tura a beih tak tak hmain a lo insiam rim ve thei zel bawk a. A tha a tha in hmel en ai daih in tuan pawh a nei ve fu mai nen. Tlangval hovin a kang dawn e, a kang dawn e an lo ti hulh hulh karah pawh khuala chuan a phawi thei tak tak bik lo va. An in nawr rei ta deuh nen thlan fim in a rawn bual dup tawh mai a. Val upa chu a rawn inrawlh ta ngawt mai a, thaw halh halh in khuala chuan E khai, khual buan dan tawk min thiam a, mualpho lovin ka awm thei mai mai a ni e. Keini buan rual i nih loh hi, tiin chibai tumah nui then sangin kut a han phar chhuak nghal a. Belian a hah ve bawk si leh hneh loh nei lova lo awm rei ve tawh bawk si chuan a ngaithiam ta lo tawp mai a. Khuala kut chu hawisan hmukin, Kan la ti dawn chauh alawm mawle. Mipa ti ta vek te chuan lu chhum hmawk thlengin le a rawn ti ta cheu cheu mai a. Zawlbuk thawm pawh a reh nghal duk mai a. Khuala pawhin a thil hriat chu a beisei loh lam tak a ni ve bawk nen a beng a verh nghal zar bawk a. Tawlh tumna reng a nei bik lo. A thisen zungzam te chu rawn mar nghal ṭalh ṭalhin A ni maw? Mipa zinga mi zawng ka ni ve bawk e, a rawn ti thum ve ta chhak mai a. Tlangval ho pawhin an chung en ten ni bawk nen, an inkarah lo inrawlh tum reng an awm lo va, a reh duk mai ni. Rala chu rawn tawng chhuakin, rilru thianghlim tak leh infiamna rilru pu chungin, a chak zawkin boruak a vaw dai mai ang, a rawn ti ve a. Chu veleh tlangval ho pawn thawm an rawn chhuah ve leh ngam ta. Darzo Lal fapa Rivunga pawh a awm ve reng na a, thawm a chhuah hauh lo. Mahse, an mikhual val te hi chuti maia tlawm tur chi niin a hre bik hek lo va. Bellian a tlawmna ni a lo thleng ngei dawnin a ring zawk a ni. A thahrui neih hi a chhuangin, a pa, Darzo Lalpa berin a lawm miau mai si a, a inluling deuh thin te hi a lo kham ve em em thin a. Tunah pawh an mikhual pa chu a tan rilru zawk hial a ni. Belliana chuan mipa ralkai chinin thil tih hni hne ngai a ni lo ve, tiin khuala puan tlang chu an rawn vuan leh ta chat mai a. A han phih deuh salh leh a han hrawm vel pawh chuan a hma zawng ai khan mikhual pa chu a khauh zawk ta hle mai si. Khuala lah a rilru leh thahrui zawng zawng sawr bingin a hmachhawn pa chu phawi lawp a tum ruh tawh hle a. Belliana puan tlangah chuan duh tawk a nghet a thamin, kun deuh khauh a dingin, a ke vei lam chu rang zet a pen lut zawk leh bin thuai a tum ruh hle a. Belliana'n i tha tawp i chhuah loh zawngin, Zawlbuk bang den nan ka hmang dawn che nia tia a beng bula a rawn phun pawh chuan a thluak a thleng phak tawh hek lo. Val upa kam chhuak chiah ngai changin Val upain ṭanhmun a han siam rem a, a kut a lek chhoh hnuah inring ru le a tih lai chuan boruak hip lut kawkin thaw chhuak leh tawh lova insang mar nghalin kut vai thlak leh khai le tih val upain a han rual chiah chuan a tum ang ngeia a ke vei lam chu Bellian a kap kar a rawlh luh leh thapui han thawh nghal zawk chu a han rual ta a leh. Belliana chuan chutiang ang em em a rang leh chak chu a la tawng ngai lo a ni ngei ang. Zawlbuk chhuat a suk dup rual chuan a kang nghal vawk mai a. Khuala chuan pu liam nghal zatin Zawlbuk chhuat laiah chuan a han bin thum ta dup mai a. Chutah Belliana chu a mu rei lo kher mai. Chhuat a deng hman tawk tihah chuan rawn inperh tho zawkin thinrim luat vanga a sehchilh nawk nawk hian mai mai chuan ka inrin hma hma min han phawi chu le tih leh khual rawn kuah leh han chawi vawk chu han rual ve ta mai a. Khuala lah in chu chu lo beisei bik hek lo. Tlangval ho pawhin an rin loh tak thil an hmuh avanga a ngaihna hre lo taka an ka hau lai chu an meng bial kawk kawk hlawm mai ni. Khuala chu tal put zawkin an inhmachhawn leh ta ran mai le. I lo inring hman lo va ni maw? a han ti ve chhak a. Belliana khawsak danah chuan val upa tan pawh han tawp tir ngam chi rual ni hek lo. Lungthu hian kim law law ang aw. Infiamna a nih hre reng ula a han ti a. Belliana rilruah chuan infiamna a ni tawh mawlh lo. Amah aia naupang zawk laka a han tlawm leh an lal fanuin a hawi dan vel avanga han vawr a chak em emin a han bin zawk chu a paidam thei mawlh lo. A siphurh chu rulh let ngei tumin eng tawngkam mah a chhak chhuak hman tawh bik hek lo va. Khuala chuan mahni nihna pawm ngam lo khawpa rilru piangsual nih tur a ni ngai lo ve. Belliana beng bulah chuan a han ti ve sap mai a. Chu kher kher chuan Belliana thin a ti so nasa kher mai. Khuala puan a vawn tawhna chu han siam rem lehin a nak vun sawk tel tawk hian a han ṭham ta mai a. A tha thain a hrawm an a tham ve bawk a, thin a vit zawr thei hial ang. Khuala hmel rawn zir a rawn melh chiah chu a lo nuih khi suk duh lek mai si. Chutah Khuala chuan Belliana tih ang chiah chuan a han ti let ve salh a, Belliana pawh a ner ve sawk mai. An mikhual tlangval hi chuti maia zam tur chi a ni lo tih zawng a chiang ve viau ngei ang le. Valupain a han tan tir leh rual chuan rawl chhuah thawt leh thapui a han nawr chu Belliana chuan a rawn rual zawk mai reng a. Chetsual eih tum lova lo inring Khuala chu thu hniam deuhin inphawi tir a tum lo kher mai thung a. Belliana lah chuan a rual chhuah ruai ruai chungin phawi ngei a tum a, tha tawpin a nawr nghal rep rep reng mai a. A thahrui ngah zia chu khual atan pawh hai rual ni hek lo, chetsual a thiang lo hi a ni ber mai a. Inveng pa a tawlh kual zelin Bellianan phawi ngei tum a tha han thawh hi chuan Zawlbuk chhuatpui meuh pawh a su hniam dup zel mai ni. Khual a thahrui ngah lutuk leh a tuan tha lutuk chuan Belliana rilruah beidawn a rawn hring chhuak lo thei ta lova. Eng emaw chen thapui nena nawr hnu pawhin phawi thei ngang hek lo. Thawpuar pap papin a han inthlah dul ve ta deuh va. Khuala chuan, Chheih rawh kha zo chhum tlangval tang dawn e, lo inring rawh a han ti ve that that a. A han bei let ve leh ta thung a le. Chu zawng Bialian a chau tawh chuan dawl zo hek lo, chiang fe hian a kang leh ta. Tlangval hovin kut an lo beng dur dur a. Val upain khai le, lengi ten ring an lo fan thui hman lutuk ange. Kan khual val te hi nula han riampui ula, kan infiamna hi tah hian tawp rawh se a rawn ti ta a. Belliana pawhin sawi buai tur nei hek lo. Rilru dam lo zetin a hawi tawi tuk tawh mai a. A thlan so bawrh bawrh te chu hui fai puk pukin bawhbel a bawh liam ta vut rawh va. Khuala chuan chibaitu a ngaihin nula riampui a rawn sawmtu pawh an tam na rawh e. Mahse, a tuk khuante vi kah chhuah an tum chu chhuan lamah hmangin nula riam a chhuah pawh an zai rel lo va. A pute khuaah hian enge an tawn dawn pawh hre hlek lovin an pan zel dawn chu a ni phawt mai a. Lal fapa Hauliana hnu hma kha zep rual lova lo lang chhuakin Sihpui Lal fanu Saitluangi chuan engmah pawh ei thei lovin a uak iak iak reng mai si a. Zawlpuan a phahpui Lal fapa Hauliana lah Zochhumin an tihbuai avangin rawn lang zui thei tawh hek suh. Sihpui Lalpa Sailo Ngurpui Lal Bulthanga hian a hming hliauna turah hian a mawhpuh duh hial angem tih chu tu han sawi lawk theih rual lah ni lo chuan Darzo Lal fapa Rivunga pawhin khuala te chu a ngainat ruk em avangin an bulah a tawlh ve chawt a, hma takah thawh tumin hma takah an mu zal ta thuai a.